Awle thlirtute in zava in chibai vek ule. Hei icon atangin zel dosanga an tla a IG lamah a rawn live nghal a tun hnai mai khanin view tu pawh ngah khawp mai hei mi sangli dawnin view tu a nei a IG ah mizo ah chuanin mimal live lai view tu nei ngah te zinga mi a tih theih hialin ka ring a view tu nei turu het het khawp mai hei comment ah lah ni sengin eee min lo bai bai teh chuti ka ti i number min lo pe ka comment i chhang duh lo eee turul tuk tam lutuk tam lutuk a lak het het khawp mai tiang khawp hian ni hi mipuiin an lo ngainat ni pui rem rem tak a ni hei comment ah an comment sup sup a an comment te lo en ula video ka rawn dah dawn a. Eee khai fans a lo nga anih hi turu hem hem tak a ni an comment hut hut mai a thenin ah a live line a phone call dawng leh thin a la hman si lo a rawn call hlut hlut mai a a lak dan hi pui hem hem tak a ni engpawh ni sela ah a video live lai video engpawh ni sela thlir ho phawt tih ang ah lo thlir ula comment te kha lo chhiar ula eee fans a lo nga anih hi tih ang khawp chuanin pui rem rem tak a ni engpawh ni seng a live lai video thlir phawt mai tih ang. Decline leh phawt nen kha chu umm hriat i hra se aw bye bye lehkha zir tha viau ang che aw lehkha kha lo zir tha viau ang che aw an tawp mai ni Salem kawrah Sunday ah i zai dawn a ni aw tun Sunday ah hian Pathian in rem a tih chuanin Salem kawrah. Chhinga veng sawmi eng lamah chuanin ahh kan Kohhran Salvation Army ah sawn ka zai dawn. Aw Rebecca i bye bye awm awm hei lo lo ka hria che nia aw ka hria che nia aw. Tunah six phone call lo kal leh tawh a dik ka han leh phawt mai. Tute khan hming kha. Aw ka ti nghal dawn ni aw ka thei mai. Lalremi Lalremi leh Remremi hawr tawk hi kha bye bye Remruati rilru chak loh theih ka ti thei khin hra pa tinge. Aw eh Lalrami leh a last na Lalrami leh Remremi hawr tawk hi kha bye bye umm ah ka camera chel tuk hi keimah hi ka thin a rim tlat a ngaihna awm lo a hriau mut tawk oi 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 aw camera i chel tuk maw. Phone call ka let a lutuk 9 2 2 0 decline leh phawt mai aw. ITI veng chhak KTP te group meet in hman turah group group zawng zawng te champion vek turin duhsakna aw ka siam ang ah tak takin maw hei hei ka call ve tho ang chu maw ka hmang thiam vak bawk si tunah khan whatsapp video call in min rawn call a. Umm rawn call leh char char tawh. Eh thil pakhat thil pakhat ka sawi duh chu hei en turin eng lo a ka lawm lutuk a hei ka live te min lo en a ka lawm lutuk a chuan ka sawi duh chu hei mi tunah te pawh hei phone call vawiin nileng in ka phone hi ri ve deuh char char a rik loh lai hi nei mang lo a. Hei tunah pawh hian phone call rawn kal reng a ka decline char char rih a ah a lamah chuan hei hun thawl neih ve te hi ka chak lutuk a nih chu maw. Hah nen chuan. Sophia. Oh! Sophie Carmela ho kha vai bai vek awle vaiin naktuk ah ka lo kal ang. Aha phone hi a rualin phone call hi pathum a rawn call tunah te pawh kha. Aw hria e. Aw. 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 Eh aw aw. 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 Aw aw ale ale. Aw hman thei ang ka ring aw. Umm Ruat Kimi leh Hruai Singapore a awm mek te kha bye bye. Umm Lawmi bye bye. Ah nga tunge phone call hi ka decline char char a. Ah phone Min lo hrethiam lo aw, phone a ngaihnawm lo, phone call rawn kal char char, decline char char a ngaihnawm lo. A lawmawm bawk sia, mahse lehlamah chuan a lawmawm viau na chungin maw hei ka sawi tawng khan ah a hahdam deuh a tia mahni duh zawk hei phone call rawn kal leh tawh. Kai hi awm lo, ka thiam lo, ka khawih thiam vak lo. Phone call ka la ta Ai, ka ngai pawimawh tho maw? Vawiinah pawh a theih ang ang chu vawiin nileng ka la char char a maw? Mahse hei kha a then hi chu lehlamah chuanin ih hei thil thu thu eng emaw ni deuh hei zai tura sawmna ang chi te an ta a, a then hi chu maw hei ni em em chuang si lo mahse min duhsakna min rawn hlan a ka lawm lutuk a engkimah ka lawm vek a amaherawhchu hei. Ih ka sawi awmzia chu in hrethiam tho ang relax deuh a awm ve ka chak mai mai heng zawh hei tia mahni duh ang tak tih vek maw chang Bai bai deuh ka bulah a sawi luh reng a ni. Umm aw zai lai te chu kan aw zawng zawng a chhuak ve maw. Zai chu kan aw zawng zawng hi chhuak ve a, ka aw hi tia titi rawl pangngai ah hianin ih a chang phei chuan chhuak thei lo lek lek zel zawk tih chu. Nu nuni din dini zoe i lo bai mai rawh se. Aw nu nun te din din te zoe te kha bai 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 ka ti. Ai nawr aw a khan duh tawk phawt mai nge kan call back leh char char ang e. Zar kawt phei a leng dun ila easy baby na lo leng ngam bawk lo zak ya. Nia Pathian zara hi ka buai ve tawh lutuk a maw reuhin a lawmawm a Pathian malsawmna vek a nia. Umm kan dah vek fang tawh a ni. Awle tikhanin ah Jail Rosanga live video chu ah Instagram lama a rawn live na video chu kan thlir hauh zo ta a kha ah comment kha a turu hem hem mai chiah ah amah pawh hian a tlin khawp mai ka ti comment a hmuh fuh fuh kha chu tha takin tikhan a chhang chhuak vek mai zel si a. Mit tlin tak niin ka hria a, mi zaidam tawp khawk tan loh chuan thil harsa deuh tur a nia. Ahh a chang leh tikhanin live laiin call vawi hnih khat mai pawh ni lo, a chhunzawm zatin tikhan call kha a rawn kal a ni a, ah khatiang pawh kha vin lem chuang lovin a tam tak tan chuanin ahh in ninawm dar u tinge live lai laia i rawn call. te pawh han tih mai kha thil awl ai tur tak a ni a enge ani icon atanga zai zo hlim perform zo hlim hlawl leh eng emawni chauh hahdam pawh awm lem lo a khatia call vel an dawng te kha thinrim na tham te chu tam tak tan chuanin a tling ve a mihring ve mai a ni a chuvang chuanin amah pawn relax deuh a awm ka duh chuti ka ti a tih reng kha khati chung pawha comment an chhiar a zai dam taka eng nge niang an chhang thei thlap te kha a ropui zel rosanga nge nge a lo dawh thei ngei mai ka tia IG live atangin ti hianin ka han hre thar a ni a tam tak tan chuanin mahni fans te pawh ni sela han vin deuh bawng bawng te pawh kha mihring mihrinna thil awm thei tak tur a ni a chauh tawh phei chuanin amaherawhchu ka tiang pawh awm lem lo khan tikhan comment a hmuh fu fu ang kha chu tha takin an chhang chho thei zel mai kha a ni a amah hian ngaihsan awm ka ti thar leh a ti mai ang hetia live kan hmuh atang hianin hei kan hmuh ang hianin view pawh a nei thahnem khawp mai a sangthum zakua 23 zet mai a nei a sangli zen zawn tling pha tura ka ngai a a live chhunzawm zel te anih chuanin a turu hem hem khawp mai a live pawh hi mimal ro ro ah chuanin mizo ina IG a live ka hmuh tawh ah chuanin view nei ngah ber niin ka la hria live laia view nei ngah ber keimahna ka hmuh tawh chinah chuanin fans pawh alo nei turu hem hem khawp mai amah duhtu leh ngaisangtu hian thahnem a ni zel rosang hi chu icon atanga an tla pawh hi youtube lamah te pawh tam tak chuanin eng nge nih zel rosanga a tla a kei chu ka en tawh lovang icon hi ka tan a tawp ti tawk te pawh kha tam tak an awm a tiang khawp chuanin an ngai hlu a ni amaherawhchu amah ngei pawhin a thlen chinah a lungawi tih hriat a hlawm takin a pawm a mipui tling zia a nih zia te pawh a lang chhuakin kan hria a heng avang te pawh hian kei ngei pawh hian kan ngaisang thar leh a mi entawn tlak tak niin ka hria a chu mai bakah a kal zelna turah te pawh hlawhtlinna tha tak tak te pawh a chang chho zel turah ngai ila tin amah hi mi hlim thei tak niin kan hria a youtube lamah te pawh short film eng emaw neuh neuh te pawh a lo siam nasa a khangah te pawh khanin comedy comedy lampang deuh thak kha a ni thin a mi fiamthu duh tak te pawh a nih a rinawm a amah hi han biak reng reng te pawh hian a nui sang hianin amah betu te hi a lo chhawn thin kha a ni a chuvang chuanin kan sawi teh duah a nih chu. Awle engpawh ni sela kan channel kal tlanga kan video upload ang ang te min lo view sak a min lo ngaihthlak sak hram hram thin tute chungah khanin inzavai chungah kei ngei pawh hianin thinlung takin lawmthu kan sawi ni sela kan video te min lo thlir sak zel turin kan sawm bawk cheu a ni inzavaiin mang tha leh vek ule.